atia cái ni pani chuan eng ti kong mai in kan thok chuak thei lo sa tiang chu atia chu tian soilai chu nulam hel tha tak mai lo chuakin i khoya wa mel thave anti rual that maya a mel thate reng boka ti chuan chu nulam hel tha tak mai chuan sian jaw lam chu panin sian jaw ai ni melem avatia ani chuan oni e enge ni ta kapi lo tia atopa chuan iang master ka muta chelo matia chu nu chuan ingengoro min hayaniang iang master sena ka ni lo reng reng ti na chang leta inilom ipa hu satak mai nia helai hmuna hian nang malam turin min lo tirani ipui tlena duwa wangin hosangin alang du lova ti na hrila sian jaw chuan ani theilawang chu tiang chung ko hosa deuh tur engma tuma ka nei lo ti na lo changa chunu chuan min ring lo ni mo ve thowe amaro chu sian family ro chun tu turin ya atia sian jaw chuan chu tiang ani theilawang kapi eng pon be mala min bum thei chuang lawang engma ka ni lo ke chu atia chunu chuan min ring lo ni mo ta hian billion za awma idu du danin ilo mangdon nia ita turi pana pek che ni hi atia kapi khoi takin tia min ti boilo te etiang in bum na ka in mangman lo ka fanu en kol nan thei to ping ka thonga ya atia chunu chuan min ring lo ni pon hei hilala ka business card ne den nakina milo bedon nia atia sian jaw chun ole ni ro se atia angai sak wak lo ni sian jaw le fanu chu anupui birthday ni wangin anupui surprise tum chuan birthday cake nen a meeting na lama an vakale a fanu ne na chuan hei hi inu meeting na ania aron chowe trap tong atia chutian ti lai chan nupui suron chuakin ammai ro chu mi papakat nen hin zung bun te ano in bun tir vela anin kara chon enga moni tak chu a omani ti asiang em mai ni sian jaw chuan thilum dan chu fu don lowa hria ta wangin a fanu ne na chuan jiabong i ho phot mai miang atia amaro chu jiabong chuan lo du lawa jiabong ho phot zo kila i ho mok te ti zo angkal le don nia atia chutian soilai tak chuan an ke chun ti thlapala anu chon ram muin arong kal naya sian jaw enga tinge helai hianin local alo tia sian jaw chuan jiabong in hena chuan jiabong ti khan lom nok ro inu nan hin kalain belok nge atia ti chuan chu santa anupui ma chuan avadinga anupui chuan ka zo chu sian jaw inge helai moi do ti atia kati boi chu mi in hlim lai kati boi ni mo atia anupui chuan non beng sok maya ngati nge chu tiang thuloi lo te soi ati zuya sian jaw chuan thuloi lo wa helai mo ni fanu nen i birthday surprise tum chain kan non kala in meeting in non zawa in non choka solai mi pa nen son zung bun te nin bun tira atia anupui chuan athae i hreto thowa hi divorce paper adia in then tu le kha hani hi sign ang che kan in thenang atia sian jaw chuan tiang te hi lo bo soi lo ve kan ni mo